aizol kom lai chuan kan nau pakhat hi ka phone khoi lai mi ron chu saka ti chuan ka Facebook account tang chuanin a profile lu ta a thalak te ain like ta chiam maya chu mai chu tu tok lowin ala in comment ta zela keima comment ang khanin ka star tuk che even chelo em tiang ji kha anh comment ta zela ka thinarim ru deuh khapa ka nui la azal boxia like le comment tiang chi chu kan thanem ngai tlang ania nga dali ka om lai chuan kan nau pakhat thu fing chuai hi nia like le comment in nga du chuanin friend nga deuh ho milar fanal sai lo tiang chi tho kha vatakula ti chuan like le comment in nga ma yang atia chu idea chu athaber kherem like le comment nga viau hi a hlu viawem like le comment kan du wanga mi kan vatak chem hianin enge keimani lama ngong thalo anai thaizok ti angchi te he video hen kan soidon ni amasa in Facebook ina tech feature om tir chan ber chu thalak kan upload ta khan kan mi tech ka kha alang tel ve ti na atan deuh berania chu mitam tak hian kan thalak le post mi mu tam kan ema wangin kan mang kholo ani deuh berani mi ngai poimo le hlut ni chak na hi mi hring atua tepo alian te hian kan nei veka amaro chu thil chu a hlei hluat a over hian a thalawa mani thalak le status a mi kan vatek chiam hian mi ngai hlut kan rop latuk angin alang thai awangin film khur athani kan vatek tatan hian phurit kan siam thai boka tekhinna mi in kha thalak emo post emo an comment khan an notification a avalang seka of thiam lo tan phai chuan nin om du tak ani timeline a lang lo tura da thiam lo tan phai chuan an wall kan vati nok sak boka mi ngai hlut hlo ai mi ning le mi nui zat ruk hlo zok hi ol tak ani chuwang chuan mi kan tek don ani chuan thil pathum kan hriat atha ani atambara mi panga ai tam tek lo hi atha mi panga ai tam kan tek to chuan kan va tek te tan a hlu du to lo ani ani thum tek zinga tel chu a tek hlo te tan po an la in ngai special ve thaya panga a chuan to hi chuan kan special vak to lo ti in kan tek a te tan po a in ngai ve thai ani kan thil posta kan tek a te an tel ve lo emo an ma ni ne na in kung kai thil ani lo emo an tan thil tangkai tak ni tur ang chi ani lo phei hi chuan mi va tek lo hi a him zok ani mi kan tek chuan tek chen lo hi a thabok ani an ma ni lamin tek tura phalna min pe te ani lo chuan mel hriat mang lo kan tek chen phei chuan mi mol ti hlo mai ba ka mi an friend dai hlo na lek ani Facebook le Instagram ang chia ataka lar le mel thapian nal viau ni lem chuang lo thil tha le tangkai ti wanga mi hriat hlo ni chuang lem lo mani thalak le status ho deuh post pai ema likes le comment tu kan nga viau hi chuan mi in ti hian min ngai dai thai ani tum nei lo thil dang tangkai zoka in sorbing na nei lo hun ol nga latuk ler hiam latuk mi ngai sak thlalela tui hal latuk ka kher lo it's my life I don't give a f ti hun lai hi a om ve thaya ma se chutiang ho po chuan anu kum ni thum vela chuan pathian thu an status a an inti post chen le du khop mai nang chu social platform kan ti Instagram te Facebook ti ang che te hian thiam tak le fing taka ilo tol chai ngai karing ani in tek chung changa ingai dan te anhoya comment a ilo soilang ve don nia Sunday mang nom le he video tang hian lok na enga moi char chuan khong in Facebook a Benjamin Biaka ti in melo zong la page lo like la chuan following ti hi han met la get notifications ti hi han met le la alo ringa chuan see first ti hi ilo met le don nia ti chuan video toy te benwar thlak le mu nam tak kar khata voi khatal karon ti chuak zel dona ilo mu wat thin dona ni YouTube po Benjamin Biaka ti in zon mu thai kani poka min lo subscribe ve don nia cho ai tui hun man nom le